vawiin hi May ni thum sanghnih sawmhnih paruk Pathianni a ni a, tun tuma kan video ah chuan nimin May ni hnih sanghnih sawmhnih paruk inrinni chawhnu dar khat leh minute 12 vel bawr khan Pu Sim Vanlalvena'n Trinity Hospital Aizawl ah chatuan ram min pansan a, he a ruang kan lo hmuahna hlimthla leh a vui programme thenkhat te ka rawn ti lang dawn a, a bul atanga tawp thlengin min lo en sak theuh dawn nia. Tunah hian zan dar kua leh minute 47 ri tawh a, Mavena ruang hi a rawn la thleng lo deuh a, tunah biak aw thlir an chawlhpui mek niin kan hria a, kan thahnem tawh khawp mai hei hmuak tu tur pawh. Hetah siamte te venglai tlangval ho chhuai te ho an lo awm a ni purin dika ho in eh hei an thahnem tawh khawp mai. Sawmthum a ni maw thla lah chu eng em em mai lehnghal a. Tun tanga rei lo te hian rawn thleng thla vat tur a ngai la a tha nge. Umm eh saw ral lehlam pawh saw saw khawilai nge tia chhum a va zing nasa ve khilai khi saipum maw hei hi eh saipum khua pawh. Khi lai khian biak a thlir nia. He te a la te. He ti lai veng lai tlangval ben a te ho ni hi. Hetah Dinthar veng tlangval fela te ah umm Dinthar FC captain a tha te hetah puia te umm football lama kan hruaitu te pawh an kal nasa puma vena footballer a nih angin an tawiawm nasa e umm hetah chhungah te an awm a. E chhimluang an rawn thleng tawh a nih chu tunah hian aw lana um hetah venglai branch yma assistant secretary lana te nula sangtei te maw hei rowi mi e nula rowi te he ti lai hian ka mi ta va fiah lo e a e khupa lo e tlangval kawpa vaireng te tlangval tlawm ngai thei tak mai ni um sangtei tha maw Oho venglai nula me mai te a no han fel hlawm em em a chhungah te pawn tam mai nula AC te ho ni a tluang te in van fel hlawm em em kan thahnem khawp mai hei naun chau tu em um hetah pu ki kim ho in join yma hruaitu te an ti mai tih kan ti ding ve zawk ang chu tiang ni kuah hian tiang lai kawt chhuah hian a rawn thleng tawh maw. E rema te in van ti tha ve aw kal a phei thui tawh a ni kal char char tham a awm a ni lir thei hi maw e lai bunga te e val mawi te pawh an kal ni e purin chuanga te ho an ti tha hle mai a zanin chu e kan thahnem khawp mai hei e tlangval tluang te te tlangval hi chu an zak deuh thin a maw. He lamah pawh in la tam khawp mai la thahnem a nih hi umm. E arti te an ti tha hle mai a hotute hnung kan zui ve hrang hrang a ni e in fel hle mai hei zanin chu kan thahnem zek tawh rin aiin kan la thahnem ber hial lo maw nia tawh a sa min hne kha kan lai chu ka pe a ei duh ta reng reng lo hlim duh ta kal daih ula nei te Enge in va fel ve a hetah two wheeler tlem an awm bawk a ruai umm tilai tawngtaina hmun a rawn thleng a kan lo hmuahna hmun. A rawn zui tu pawh an thahnem khawp mai hei tilai a hmuak tu te kan thahnem bawk a. Tunah hian Vente ruang an han check tha leh deuh lawk a ni a kawng a rawn tlan na a sawh nasa si a ina thlen hnua han tih that leh ai chuan kan han check tha lawk a ni a chhan chu thi chhuak reng a nih vang hian an an thi hnawhna te phui tha em tih te kha an check up hmasa dawn a ni. Umm tunah hian ruang hmuahna hmun atangin an chenna in Vairengte venglai lamah an chhuk thlak pui dawn a ni. Tunah hian ruang hmuahna hmun kan chhuahsan chiah a, an in lam panin kan tlan thla leh mek a ni tunah hian. Tunah hian sipai camp kan thleng leh chiah a, umm I love Vairengte. Tunah hian sipai camp kan thleng thla leh mek a. Mai an tih tawh kha. Zalen veng pawh kan lut phei tawh a tunah hian. Helai hi SDO complex kha a ni. Bangla veng chhungah kan tan leh mek tawh a ni tunah hian helai state bank a ni a kan thleng tep tawh a ni venglai. Tunah hian dar 11 leh minute sarih vel ni tawh a tunah hian ruangin an chen em thleng a lut pui mek a. Thahnem khawp mai. An la tep tep a, amaherawh chu an hmanhmawh a tul tawh si kha a ni ta a, tichuan Trinity kan pan kha a ni ta a. Chu ZMC rawn thlen atang khan a harh tawh lo reng reng tawp mai a ni. Tun tumah chuan ka beiseina hi a bo va, ICU ah pawh ka lut a, ka va tawngtai hian damna hi ka dil thei lo reng reng a. Ka va tawngtai hian Lalpa a zuruih lai zawng zawngah a nun nei la lo hi ka va lawm em tih hian ka tawngtai a, tunah erawh hei rei lo te tia a nunna i pe let leh a nih pawn a phak tawk te te a phak tawk kha hniam hle mahse a phak tawk a i rawn hawl leh dawn a ni mai a, a eng zawk zawk pawh hi ka pawm e. Tih hian ka va tawngtai tawp a, chu chu ka pawm tak ka lawm em em a. Tichuan, an boral ta a, chhungte zawng zawng Vairengte Welfare nen ZMC ah pawh. A ni maw? A va tha leh zel ve. No. Thihna kan chungah a lo thlen hian kan rilruana a kan bang ang a, kan chu ang a. A chang chu Lalpa kan Pathian i lakah te pawh kan vui hial thin a ni. Zaninah pawh hian Lalpa kan Pathian ema vena nangina i hruai takah chuan Keini a thenawm khawveng te, Kohhran ho te leh a kalsan tak chhungkhat laina zawng ten hun lo kan ti em em a ni. Chutiang chu nia vangin Lalpa natchin atang pawhin. An lo tih khat hle a lo mawle. Venglai nula thingpui sen tur te ania thingpui lum te venglai nula tlangval. Rintuanga te Pu GK Gangte te Bekte te ho Lalman te. He tilai hian puma vena thiante ho an lo thu thap mai hei Jubilant F_C a khelh pui thin te an ni lung an ti leng dawn hle mai puma vena main players a ni thin a anmahni team ah hian. an awm ta lo tur hi a ngaihawm thin dawn khawp mai veteran ang ten tunlai chuan khel nasa a. Tunah hian kan thahnem tawh khawp mai a dar 11 leh minute 50 leh pali vel a ni a. Kan thian duhten khawvelah hian min kalsalin ka rilru a ngui. Mahse ka lung. Helaia Kohhran hote sum leh khat ṭhian khawveng leh khawtlang kan kal khawm chhan kan hria a, kan rawn hawlpui Pu Sinuan kan vawi infualin kan rawn rawn kan hmang dawn a ni tih kha kan hre ṭheuh ang a. In lama hun kan hman dan turah hian Pathian thute chhiar a, ṭawngṭaina ka neih zawhin chhungkaw lam aṭanga thusawi kan ngaithla ang a, chhungkaw lamin hun ten hman zawhah thamuanna thuchah Pathian thu kan ngaithla ang a, Pathian thute kan sawi zawhin chhungkaw tana ṭawngṭai sakna hmang turin Upa Vanlalzia kan sawm ang a, kan upain ṭawngṭaina neih zawhin chhungkaw lamin a hlan kan sa kan sa ang a. Chu zawh chuan malsawmna in lama kan hun te kan ṭin dawn nia, chuan Thanua lama keiin hun ka hmang ve leh dawn a ni. Pathian thu i lo nghal ang u. Chanchin ṭha zawn a ziak hmun 14 chang 27 Pathian thu i lo ngaithla ang. Thlamuanna ka hmuhchhia che u. Keimah thlamuanna ka pe a che u. Khawvelin a pek angin ka pek loh cheu hi. In thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se, Lali chu a ti ni. Kan thuchhia Lalpan ngaihsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, tun huna chhungkua Kohhran leh khawtlang te, Helai hmuna kan kalkhawm chhan hi khawvel chuan thihna tiin a sawi a. Amaherawhchu kan Lal Isua Krista kraws atanga kan thlir chuan nunna bul intanna a lo ni tlat mai te hi mak kan va ti teh lul em. Tirhkoh Paula'n Lalpa rilru tunge hria a, rorel saktu-ah pawh tunge tang tawh tia sawi angin, keini hi Lalpa i rorelna hnuaia awm kan ni miau a, i rorelna dan rual lo kan chunga thil thleng mek pawh hi Amen ti chunga hun hmang thei turin min tanpui ang che. Kan rawngbawlpui hi Kohhran ina inkhawmpui a buatsaih a, palai atana an ruatna ngai hlu em em tu nia. Tunah chuan van Kohhranah inkhawmpui thiap tawh ngai lohnaah palai kal hmasa te zinga Lalpa an tang ta hi kan lawmpui a, i hming ropui kan fak e. Mihring lam taka kan thlir chuan a nupui fanau a tu leh fa te i kuahkhawmtu leh thlamuantu pa mamawh em em te an ni tih kan hria a. Chutiang chung pawh Lalpa hetiang i remruatna lo thleng hian Remruattu mak i nih zia pawl an tir tih kan hria. Amaherawhchu chu Lalpa hei erawh kan chiang a, ka kalsan tawp lawng chu titu Pathian leh zawng zawng pakhat pawh hawisan lotu kan Pathian chuan i kalsan ngai dawn lo a tlachham pawhin i siam lo ang tih kan hriatna hi kan thlamuanna pawh a ni e. Lalpa kan Pathian, kan rawngbawlpui Pu Venan chak lo tak chung pawha nangmah a vuan tlat che leh a chhuang tlat che hi A va han inchhir dawn lo teh lul em? Tunah chuan a hming hnai sai lo Lal hmaah tantu tur Lal Isua a nei hi kan lawmpui a. Tunah chuan fak a siamtuin vanram ngaihtuah hian min ti lawm a tia sawi angin a nupui fanauten vanram an ngaihtuah pianga an pa awmna tur an ni ta te leh a awmna tur satliah chauh pawh ni lo a Lal ber chawimawitute zinga A phur ber an tang turte kan van lawmpui teh lul em. Keini kan unau kan rawngbawlpui kuala hun hmanga lo kal ngei te pawh hi kan rawngbawlpui kalna kal ve thei tura kan leinun te in uluk sauh sang a hmang thei tur pawhin min tanpui la. A kuala hun kan hman turah hian kan zavai ni awr te thei tur pawhin min tanpui la. Kan rawngbawlpui ruang dai chungah hian nang rawn inchawimawi leh ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Chhungkaw lam atanga. Hmuha tha muang hle mai a, a hmasa berin helaiah kan hun hlu tak seng a, ka nau vena min thlahpuitu lo kal zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a. Tin lehkha khan a chanchin tlangpui chu kan tar lang a, tin kan ran kan rawn chanchin kan rawn tar lan a te kha eng eng emaw mai leh tihsual rem rum tam tak a awm tih kan hria a, lehkhanah khan rik rum thil a ni deuh ber a, kan inpuahchah tel lo a, chuvang chuan a chhiar dan te pawh min lo thiam sak te pawh kan duh a, chungte chu kan sawi hmasa a ni. Tin hei. Vawinia ka nau chanchin hi kum sawm vel kal ta khan hetiang hian kan tawng anga sawi tur ka hre lo ang tih kha ka ngaihtuahna hian a awm thin a. Tun hun erawh chuan sawi tur. Kan lo che buai mai lo ni pawh ni chu thiam bula hei helaiah hian ruang ka lung chhuahna tur a nia hun hi ka hmang deuh tih pawh a Khawngaihna hi a hneh lo tih vena nunah hian ka hmu a, ka lawm hle in ka hria. Tin, a taksa hi sual avang chuan kan lo hma a, tih pawh kan lo thi a ni thei. Amaherawhchu sual hneh thei loh thlarau nunna a chang erawh hi chu Lalpa ropui ber sela kan duh a. Hei vena hi mipa pahnih chauh kan nih tawh vangin a naupang fal deuh a nih avang hian kei pawh hian fa u en hian ka en a, ani pawh hian u ang pawh hian mi en loh chang te hi neiin ka hria a, a chhan chuan awm lo hman tawh avang hian thil tam tak hi a bo ve a, chutiang a nun lo nei tawh a ni a, tiang hian hetiang a kohhran te a bel a, theihtawp a phak ang tawk tlem te a, theihtawp a an kan tawh hnu phei hian chuan min ngaizual hian ka hria a, ni khatah hian vawi hnih vawi thum a rawn kal loh chuan a dam lo ania nga kan lo ti thin a, a lo ni deuh zel a, chutiang chu kan inkar kha tlem kan sawi duh a, titi pui te pawh hi thei tawh a, kan titi te pawh hi a inzul thei tawh a, nuam hi a ti em em a, hna rin tak thawk thei a nih loh vang hian eng emaw khawi laia emaw kalna tur kan neih chuan Lo kal ve rawh ka ti Aizawl te pawh kan kal kan hruai a policy thlengin ti khan a baka lam thlengin thil duh thu lah lo kal ve rawh hi ka ti zel a tilaiah unaupa ka neih chhun a ni a ni tan pawh min neih chhun a ni a heng tih te hi tlai khawhnuah hian a rawn hrethiam ve chiah a mihring lamah chuan a tlai tawh mang aw te pawh ka ti a amaherawh chu. Te pawh a lo ni thei a, hun hman rei lutuk hi. Chuvang chuan kan tawngtai pui mawlh mawlh a, a chhanna kan dawnah hian lawmthu i sawi zawk ang u. Kan khawvel thil te kan ngaihtuah a, kan inthlak lelna te, unau inthlak lelna te, nupui pasal inthlak lelna te, pa leh nu inthlak lelna te chu mihringah a awm. Heng zawng zawng pawh hi Pathianin a min pek a ni. Chuvang chuan vawinia hian Pathian faka zaia lam tur kan ni tih hi ka ngaihtuahna hian a rawn lut nasa hle mai a, a ropui ka ti a, hetiang hun hi a tawng ang tih hi ka ngaihtuah ngai lo. A u pawh hian ka ngaihtuah ngai lo a, ka ngaihtuah pha lo va. Ka ngaihtuah phak aia tha Pathianin min lo ngaihtuah, min lo ngaihtuah sak vek zawk a lo ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vanzawn kawngah te hma an la a, tiang hian a tulpui ve a. Chutah an nu lah amah ai hian tlemin a tha deuh chauh a ni a. Tunah pawh hian tawngtaipui a ngai hle mai a, biali hrisel lo kan ngaihtuah em em a. A boral pawh khan kan hrilh lawk duh lo a, a mu a, La kai tho rih su kan inti a, taksa chak lo sugar nei chi hrang hranga chau leh thut mai thin te hi a lo ni ve bawk si avangin. Lalpa chu mi vengtu a ni a, ka tla cham lo vang. Ani chuan hlobet hring dup hmunah te mi bawhtir thin a, chawlhna tui kamah te mi hruai thin, ka nunna i mi siam that thin a, ama hming avangin felna kawngah te mi hruai thin. A ni, thihna hlim kawr ruam zawh mah ila, thil tha lo reng reng ka hlau lo vang, nang ka hnenah i awm si a, i talh tum leh i tiangin mi veng thin. Pathian thu lo ngaihthlak chhunzawm ila, Isaia bung 43 chang hnih Pathian thu i lo ngaithla ang u. Tuite in dai kai lai pawhin kei in hnenah ka awm ang a, luite in dai kai lai pawhin a chim pil lo vang che u. Mei in kal tlang lai pawhin in kang lo vang a, mei alin a tial hek lo vang che u. Kan thuchhiar Lalpan malchhuak rawh se. Amen. Hei vawiinah kan rawngbawlpui Pu Sivan Lalvela pualin Kohhran ho ten hun kan an hmang ta a ni a, a hrilhhilh thlak hle in kan hria a. Hei han sawi lawk ta ila, tun hnai te kan khaw bazar ni ni nga ni khan chawhnu lamah chhungkaw thilah Kolasib an leh lang a, ka rawn haw lama ka rawn inkhalh thlak lama rilrua lo awm chu haw ropui tih hi awm tawp mai a, chu chu nizan tlengin ka ngaihtuah chhunzawm a, mi hausa leh Lazara chungchang te kan tunlai khawvel han en te hian he lei a cham hlen tur emaw in tiin a thim leh var pawh ti loin an maw eng nge awm leh mawi pawh ngaihtuah loin kan in hai vur a, kan in la vak vak a, amaherawh chu he leiah hian kan duh tawk si ang a, kan haw lehna lamah hian Ropui lo deuh hian kan haw ang a, hmuak tu hmuh ropui deuh nei lo hian kan tawp thung mai anga tih te ka rilru a awm a, chu chu Pathianin tul a ti nih chuan sermon ah te pawh kan la siam chho turah kan ngai a, ih hei vawilah hian thuchah sei tak sawi ka tum lo va, amaherawhchu chu kan rawngbawlpui Pu Vena chanchin hi keimah hian thil tam tak la awm chhunzawm sawi chak kan ngah a, hei motor kan lei dawn chuan a part ah hian pawimawh lo a awm miah lo va, a part zawng zawng hi pawimawh vek mai a, a second hand kan lei dawn phei chuan kan zawh thin chu enge a engine condition, enge engine dinhmun tih hi kan inzawt thin a ni. Chuta kan sawi daih na chhan a chu vawilah hian Vairengte Presbyterian Kohhran chuan kan engine pakhatin min kalsanin kan hria a, hei hi mi tam tak pawhin kan hre thoin kan ring a, anni ho hi Vairengte Presbyterian Kohhran engine an nia. Zing kar kan thaw hma atangin an tawngtai a, khawtlang leh Kohhran ho tan chu chauh pawh ni lo, an thian zo hian inthlahrung deuhin a chang chuan WhatsApp message ah te, a chang chuan quarters ah te lo kalin Pu Jesse chhun lamah kan thian ho hi Biakinah tawngtai kan duh a, a rem em? Te rawn tia, a chang leh zan lamah ti hian ei leh in te keimahni kan insiam ang a, Biakinah hian kan tawngtai dawn a sin te ti thin. Chutiang ang taka Kohhran khawtlang tana Lalpa au thin kan nei zing ami kan han chan ta hi kan engine pakhat chu a down a ni ta mai. A pawi hle in kan hria a, keimah mimal ngei pawi an thian ho tawngtaina te hian I Lalpa hma min dinpuitute zinga mi an ni a, vawiinah chung zinga mi kan han chan chu a pawiin Kohhran ho tan tak pawh hian channa nasa tak niin kan hria a, chutih rual chuan Pu Vena chu a haw ropui hle thung an tih kha kan hriat tlan atan han sawi nawn leh thain kan hria a, vawiinah hian tawitea Pathian thuchah sawi kan tuma chu kan hnena awm Pathian hi ni dawn a ni. Hei Thuthlung Hlui lam kan chhiar chuan Thuthlung Hlui lama thil pakhat kan hmuh chu Pathianin Israel fate hnena a thil tiam pakhat chu an hnena awm zel a ni a. Exodus bungthum chang 14 vel kan en phei chuan Pathianin a hmingah pawh Israel fate hnenah awm a ka ni, a hmingah pawh awm a ka ni tiin a sawi a. Mosia hun hma lam daih Abrahama te, Isaka te, Jakoba te hnenah pawh awma a ngihna kha a pangai zel a. Chutiang chu chauh ni loin ama hnu lam a kaihza vengtu Josua hnenah pawh khan Awma a nih zia a takin Josua pawhin a hmu a. Josua hnenah phei chuan heti hian a sawi nghe nghe nih kha, I kalna apiangah ka kal ang a, ka ti thlawn lo ang che tiin Pathianin Josua kha thu a tiam a ni tih kan hre theuh awm e. Amaherawhchu chu vawiina kan hnena awm Pathian tih kan sawi a, kan hriat tel tur atana kan duh chu kan hnena awm Pathian tih kan sawi hian harsatna te, buaina te, retheihna te, manganna te, ṭahna te, lungngaihna te, thihna hial te pawh a ni ang. Chu mihring ngaia kan thlirna aṭanga ṭha lo lam hi zawng zawng hian min kalsan vek, min kiansan vek dawn tihna a ni reng reng lo tih kha Kohhran hote hian kan hriat thar leh ṭhain kan hria a. Lalpa chu mi vengtu nia ka tlachham lo ang tih ni chin tan kan chhiar a. Kha thu ropui tak leh mawi tak mai phuah chhuaktu Davida nun khan en tlai lo unaute u. Lalpa chu mi vengtu nia ka tlachham lo ang titu khan harsatna kha a va han tawk hnem teh lul em teh u. I dal tum leh i tiang in mi veng thin te ti. Hetia a taka tawngtu ni lo, kha thu chhiartu ni ta ni tan chuan a ti ve tlat mai. Davida ngei pawh kha mang an na lipuia a li luh te pawh kan ti thei hial awm e. Chutiang chu an lo ni ve tho a. Chu chauh pawh ni loin Shadrach-a te, Meshach-a te, Abednego te nun ngei te pawh kha han en ta ila. Anni ho ngei te pawh kha Tura phaizawla milem Pathian be duh lo an ni a. Pathian khan duh ni se sawng mite thian ho saw ka tan an rinawm em mai, meipui hlauhawmna leh satna pawh engmah ka tem tir lo ang a ti thei lutuk. Amaherawhchu chu Pathianin an tan a rinawm e, an rinawm e, a tan an rinawm em avangin meipui kha a pumpelh tir chuang reng reng lo. Amaherawhchu chu mihring ngaia hmun hlauhawm tia kan neih hmunah ngei khan Pathianin Shadrach-a te, Meshach-a te, Abednego te kha a lo hmuak a. Meipui thil tih theihna aia chak zawk Pathian a nih zia kha Pathianin Meshach-a te, Shadrach-a te, Abednego te kha hriattir a lo duh zawk a lo ni a. Chutiang zel chuan thuthlung thar lam kan en pawhin Lazara chungchang thuah te pawh khan a ni ve tho tiro. Pathian khan duh ni se Lazara ngei pawh kha Thihna hlauhawm zia leh rapthlak zia tem tir lo khan Lal Isua khan a ti dam thei lutuk ringawt. Chu chauh pawh ni lo, a farnu Marthi-i te tana tawngtaina chhan loa a awm hrehawm zia tem tir lo khan duh ni se a ral atangin kan Lal Isua khan a ti dam thei lutuk ringawt. Amaherawh chu tiro unaute u, Kha kha Lalpa kawng a lo ni lo a, Pathian thil tum a lo ni lo. Pathian thil tum zawk chu an dilna aia ropui zawk a chhan a lo tum avangin Lazara pawh kha a thi Lal Isuan a lo phal a lo ni reng a lawm tilo. Chutiang zel chuan nichina kan han ngaihthlak tak, tui te indai kai lai pawhin in hnenah ka awm ang a, lui te indai kai lai pawhin a chim pil lo ang cheu tih kan hmu a. Kha tu pawh ka han ngaihtuah ta ila, a taka tawngtu nih lai chuan kha tu ka rin a va han har dawn teh lul em tiraw unau te u. Israel faten tuipui sen an daikai chanchin ka han ngaihtuah let ta ila, kha tuipui sen daikai tur boruak te kha a rit ve ngawtin a rinawm. A taka daikai tu ni lo hetiang a chhiartu ringawt tan chuan a awl pawh ni maithei. A takah chuan enge kan hmuh kha tiraw? A hnung lamah Faro sipaite a siruk laiin thuam famkim nen anmahni Israel fate an rawn um a, an hma lawkah tuipui sen a awm a, chu tuipui sen lah chu a lo tling pur mai a, a fawn hlup hlup bawk turah te han ngai ta ila, chumi karah chuan chutiang karah chuan Israel fate an awm. Chutianga hun harsa leh hun khirh tak an tawn lai ngei mai chuan awm a inti chuan a chhan chhuahna ropui tak a chantir a nih kha tiro. A hnu zelah pawh Israel faten hun khirh leh harsa an tawn chang pawhin kha tuipui sen history kha tuipui sen boruaka thil thleng a anmahni intih chak tawn nan leh inthlamuan nan an lo hmang ta a ni. A van ropui em tiro. Lalpa programme leh remruat a tel pha lo tan hi chuan kan chunga thil thleng hi chu zawh nei tam fo thin a ni. Keini pawh awma kan tih vang hian kan duang zawng zawngin kan nunah thil pawh thleng kher lo ang. A chang phei chuan Pathian ṭih vak loa kan hriat, eiru nia kan hriat, dik vak loa sum la lut nia kan hriat te aia vanduai intih chang pawhin kan nei mai thei a. Lalpa hian zawhna tam tak pawh kan zawh tang a, a chang phei chuan chana kan hmuh nghal mai loh zawhna pawh hi kan nei ve teuh thin in a rinawm. Engtin nge, engtin nge kan tih pawh i awm ve fo thin ang tiro. Mahse unautu hei i hre thar leh ang u. Kan Lal Isuan. Ka Pa, ka Pa, engah nge mi kalsan tia thlaphang taka kraws lera auna kha keini kalsan kan nih ngai tawh lohna tur atana khawhar tak leh hrehawm tuar a ni tih hria ila, kan hnena awm Pathian hi he chhungkua thihna inthla a zar lai pawh hian he chhungkaw hnenah hian a awm a. Thlarauin a rawn inpuang mawlh mawlh reng a, ka kalsan tawp lo chu titu kan Pathian chuan hei chen a hruai tawh a, a hruai zel dawn bawk a, chhungkaw lamin a rawn sawi tak ang khan haw u. Kan rawngbawlpui thihna avanga helai hmuna lo kal khawm zawng zawng tan hi te hian chhungkua nu ber te an fa an tu thi thei ni tih hre reng chungin kan thusawi Lalpan malsawm rawh se. Amen. Chhungkaw tana tawngtai sakna hmang turin Pu Bava Lalzuia i lo sawm ang u. I tawngtai ule Lalpa kan Pathian chungnung ber Isua Krista thisenin Kohhran ropui tak nangin i din a, chu Kohhran chhungah chuan nangmah ringtute kan cheng ho va. Chung zingah chuan vawinia kan sun mek Vanlalvela pawh hi tel ve in i Kohhran chhungkua a hmanraw tangkai tak leh pawimawh tak dinhmunah nangin i hung a. Chutia kan lawm hle laiin tunah erawh chuan Lalpa a khawvel zin kawng a lo tawp ta. Tichuan vawiinah hian amah sunin Kohhran ho te helai hmunah kan lo kal khawm a ni. Lalpa kan Pathian he chhungkua hi nangin i hria a, i hruai thin a, i hmu reng a. Tunah pawh hian hei a kalsan tak a nupui leh tu leh fa te mang ang tak leh rilru hrehawm taka an awm mek pawh hi nangin i hmu a ni. Chutichuan anin a ngaihsak thin che avangin in mang anna zawng zawngah a hnen thlen ula tih Petera lehkha thawna kan hmu angin vawiinah pawh hian Mabiali te nu fa ho tu leh fa te hian an mang an ni a lo thleng zel ang a, eng hunah emaw chuan harsatna tun aia nasa zawk pawh an la tawk leh thei. Chung hunah pawh chuan nangmah hnenah an mang anna te thlen zel na chang hriat tir la, tichuan thihna hlim kawr ruam an zawh lai te pawha an hnena awm thin Pathian a kha vawiinah hian Lalpa a tharin nang zawng i hriat tir leh la, tichuan an khawhar nikhuaah Mavenah an ngaihtuah chhuah nikhua apiangin nang langsar zawk zel la. I ropui la, an mit hmuah nangin lan tir thin la, tichuan hlim taka an khawvel nun an dam chhung ni an chhiar chhoh zel theihna turin Thlarau Thianghlim a nangni awmpui leh i kaihhruai zel turin an tan i khawnghaihna kan dil sak e. Heng hi kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Chuin nuam a cheng ve turin. Chitin hnam tin an sawm a. An hril ve. Inbuatsaih hun a kim chhungin. A hmangaihna chu ring la. Pakhat sela an kal bawkin an kiam thin chhungkaw tinreng kim leh ni a awm ang em? Leh Thlarau Thianghlim. Pathian engkim ti thei a awmpuina, kaihhruaina leh thlamuanna duhawm tak chu kan rawngbawlpui thihna avanga lungngai taka awm mek te hnenah leh a lo kal lehna nghakhlel taka thlir mektu in za hnenah hian chatuan in lo awm rawh se. Amen. Lang hi Tlang chho ro. Dan tur hi kan han puang thuak thuak ang e. Pakhatna hian Vuitu Pastor in a lakpui ang a, a pahnihna hian a nupui leh a fate a tute nen, pathumna Vanrammawi a te chhungkua, palina a pianpui unaute, pangana Pima Dikite chhungkua Khawzawl, parukna Pu Mapuia te chhungkua, aw Upa Mapuia te chhungkua, pasarihna Pi Ruat Mami. A nupui leh a fa te. Pu Vanrammawia te chhungkua kha mi zawh a pianpui unau te, pa nen a pianpui unau te kha lo inring leh se. Hemi zawhah hian Pu Mamven a pianpui unau te, chumi zawhah chuan Pi Ma Diki te. Pi Ma Diki lo thu tlang se. Ma Diki te chhungkua. Pi Ma Diki te chhungkua in an lakpui zawh a, Upa Mapuia te chhungkua in an lakpui ve leng a. Chumi zawhah chuan Pi Ruatmamin a lakpui leh dawn a ni. Pi Ruatmami. Hian Pi Ruatmami unaute a tu leh fate zawng zawng nen chuan Pi Ruatmami unaute leh tu leh fate zawng zawngin an lakpui zawhah a nutei leh an fate an faten an lakpui leh ang. Tunah hian Pi Ruatmami te ho in an lakpui ang a, hemi zawhah hian Puma Vena nutei leh an fa ten an lakpui ve leh dawn a ni. Chumi zawhah chuan Pi Partei leh a fapa in an lakpui leh ang. A la a la tu te kha Puma Vena nutei leh an fa te. Hian pi Partei leh a fapa in a lakpui leh dawn a ni. Pi Partei leh a fapa a lo inring se hemi zawh hian. Unau in an lakpui ve leh nghal dawn a ni. Hemi zawhah hian Pi Partei te unau in an lakpui ve leh ang. Chumi zawhah chuan Pi Mangluani te chhungkua lo inring leh se. Unau in an lakpui zawhah hian Pi Mangluani te chhungkua. Chumi zawhah chuan a Pu Madawnga Kulikawm ten an lakpui ve leh dawn a ni. Pi Mamuani te chhungkua. Aw hemi zawhah hian Pu Nghaka te chhungkua a lo inring leh se. Pu Nghaka te chhungkua hian Pu Vala te chhungkua kha lo inring leh se. A bul hnaiah hian lo awm thei zel ula tha ang e. Pu Vala te chhungkua kha hemi zawhah hian thlai la leh dawn a ni. Chuan hemi zawh a Pu Maudawng a te Kulikawn in an lak pui zawh ah hian Jubilant MC te kha lo inring se thang e. A Pu Maudawng a ten an lak pui zawh ah hian Jubilant FC te kha lo inring se thang e. Kulikawn. Puma dawng hian an lakpui zawhah hian Jubilant FC an ine mi tu leh fate ine mi tu leh fate an lakpui zawhah an in hmuh an tu leh fate lo inring leh bawk se. Jubilant FC an lakpui zawhah hian an ine mi tu leh fate lo inring leh se. Bul hnaihah hian lo awm thei ula tha ang e. Aw an inei mi tu leh fa te kal leh nghal ru le. Lak pui leh dawn a. Ten a lak pui zawh hian an in. Hemi zawhah hian an i hmu lian i Upa Tluang a tu leh fate lo inring leh bawk se. An lakpui zawhah an i dopung i tu leh fate bill khapi kha lo inring se hemi zawhah hian. Lakpui leh dawn a ni. Chumi zawhah chuan Pu Chhawnkima tu leh fate lo inring leh bawk se. Aw tunah upa tluang a tu. Upa tluang a tu leh fa ten an lak pui zuah Pu Chhawn Kima tu leh fa te leh an kawp pui te te lo inring leh ula. Kha la tur hi a tam deuh avangin ti deuh zawng zawng ila Chhawrkim a tu leh fate kha lo inring leh nghal ula an kawppui te nen. Pu Aikham a tu leh fate leh an kawppui te lo inring leh se. Hemi zawhah hian Pu Aikham a tu leh fate leh an kawppui te. Pu Si Kham a tu leh fate lo inring leh se aw. Pu Si Kham a tu leh fate lo inring leh se. Pu Si Kham a tu leh faten an lakpui zawhah hian Kolasib atanga lo kal zawng zawng te kha lo inring leh bawk se. Hemi zawhah hian Pu Si Kham a tu leh fate. Pu Si Khamatu leh fa ten an lakpui zawhah hian Kolasib atanga lo kal zawng zawng te Kolasib atanga lo kal zawng zawng te hemi zawhah hian an lakpui dawn. Lo kal nghal vak thei ula tha khawp mai. Pu Biaktea te Salem Veng nupa Pu Biaktea te nupa Salem Veng. Chumi zawhah chuan Pu Thandanga tu leh fate leh an khawppui te kha lo inring leh nghal se. Hemi zawhah hian Pu Biaktea te nupa Salem Veng lo awm hnai se. Pu Biaktea te nupa Salem Veng zawhah hian Pu Thandanga tu leh fate leh kawppui te lo inring leh ula. Hemi zawhah hian Pu Thandanga tu leh fate kha lo inring leh ula. Zawhah hian chumi zawhah chuan Kohhran Pavalai Pawl Kristian Chhungkaw Campaign Committee in an lakpui zawhah Kohhran Pavalai Pawl inkoh ngai lo turin aw. Hnuai hian Kristian Chhungkaw Campaign Committee Kristian Chhungkaw Campaign Committee in an lakpui zawhah Kohhran Pavalai Tunah hian Kristian Chhungkaw Campaign Committee in an lakpui dawn a. Hemi zawhah hian kal se tha nge? Aw, Kohhran Pavalai pawl chu zawng zawng ang u aw. Thlan muah thlan kual lam 90s group 90s group in an lakpui zawhah hian a thianawm ang ang te. Nineties group in an lak pui zawhah hian a thian awm ang ang te tunah hian nineties group in an lak pui ang. Puma vena thiante hi a kawpin la ang u aw. Hemi zawhah hian Pima Biali thian leh thiante leh Puma vena thiante kha lo inring se. Chuan chumi zawhah chuan kim kim tunah hian an tel nghal ula. Zan lama tawngtai pui thin te pawh kha. Aw, zan lam tawngtai pui kha chu a hran ngai ti mai aw. Aw, kim kim i thian te, VR a thian te leh Arin te a thian deuh kha lawm ila ka leh aw. Kim kim i thian te leh VR a thian te leh Arin te a thian te kha a lawm hma ve na thian. Chumi zawhah chuan zing tawngtai inkhawma kalpui te, zing in zing tawngtai inkhawma kalpui te, Tuma vena thian zan lama tawngtai pui thin ten an lakpui zawhah hian zing tawngtai inkhawm a kalpui te an ni leng a. Inkhawm a kalpui te kha lo inring leh nghal rawh se aw. Chumi zawhah chuan Upa Van Lalzuia tu leh fate leh an kawppui te lo inring leh se. Chumi zawhah chuan Pu Thanseia tu leh fate Policy. Zing tawngtai inkhawm a kalpui ten an lakpui zawhah hian Upa Van. Zing tawngtai an lakpui zawhah hian Upa Van Lalzuia tu leh fate leh an kawppui te a lo inring leh nghal se. Chumi zawhah chuan Pu Thanseia tu leh fate Kolasib in an lakpui leh ang. Upa zuia tu leh fa te leh kawppui ten an lakpui zawhah hian Pu Thawh chuan Barrington Branch KG KGP Committee in an lakpui ang a, a tawp berah Venglai Branch YMA Executive Committee in an lakpui leh dawn a ni. Ten an lakpui leh ang. Aw hemi zawhah hian Venglai Branch Executive Committee kha lo inring ang u aw. Branch KTP in an lakpui zawhah Venglai Branch Committee ten an lakpui ve leh ang. Aw tihian ma vena vui zawh hian Venglai Branch yma ten kan lo tih thin angin thlan hi kan hung nghal dawn a ni. Heta laiah tlangval hruai te tupui te te tlangval val te te pu api te ho an awm a mistiri lampang ti lamah hian an awm a ni umm. Mistiri duh te Puma vena te Thanga te umm venglai chu mistiri pawh kan ngah hetah tlangval Punanga te umm. A tlangval tawh bik lo maw eh tunah hian pathlawi maw eh pathlawi pun ang a umm umm hei hi ka nu leh pa thlan a ni a 2025 khan ka pa hian min boral san a 2025 in ka nu in min boral san a ni a lung hi kan la phun lo a Varengte thlan mual number one hi a hmun hma nuam khawp mai a hei. Motor hi lut vek thei bawk a hmunah hian. Tikhan kan hung zo a ni tawh mai a nula ro te thlan an ti fai mek a ni. Chuan chuan zia tawh khawp mai mistiri te ran finishing a ni a. Aw lehkha zawng kha tun tan chuan kan duh tawk leh hrih phawt mai ang a puma vena puala video kan rawn tih chhuah theih te a bul atanga tur thleng a min lo en sak tu zawng zawng te chungah thinlung takin rawn tur ka sawi e like te subscribe te comment leh share te kha khawngaih min lo tih sak ve leh vek dawn nia. Ni hman nuam, mittui vek ule.